Man lai hian mun pakhat mishing te le ramsa makdang dai tak tak te chen ho na hi a oma chung ram sadang dai le maksak tak dragon ho chu an lianin an chak hle a ma se mishing te chuan an hlau ho lo mishing te chuan an oma lunglu doi thil ti theina nei du chuan thanem ngai tak le chol ho lovin chung dragon te chu an ve thina zoi in dragon te chu an lo wangin an chi zong amang trep to ani ni khat chu ram hla taka tlang sang em mai pakhata hian dragon nu fa hi an chenga dragon pui chu zonga chwa angaya ti chuan a fapa chu ama chawa an puka lo infiam tur chuan akal santa a anu chu tlang achanga hlataka akal bauta mo ti a chuan mi pakhat hi an puk bula alo lang hlol mai zoite in dragon fapa lanau pang tak chu anunglam atangin aron ve chema atharum hang chuan dragon oma lunglu chu lak atumta a chu dragon nau pang tak chuan lo swalet ve tumma se alanau pang awangin achakna chuan pasal tha chu ane thei tangang lava chu dragon khongai thlak tak chuan alunglu chu achan ta a alunglu achan ve le chuan lunga alo chang tanga lani chu pasal tha chuan aril ru in dragon tha te chu a har salo lutuk ka chakna a in ka thluak ka mang maya tu na chuan ka ming that na hi le khachai thli in a chem lai ang main a infor sang to ang ti fu in ti tak chuan an ti a chumit lai chuan dragon pui chu hlim takin an chen na lampanin aron thlok ho ve meka beram thau tak tak pani ron manin in thlen hlan angak hle mai ma se a faduat lai lunga changta an mu chuan mak ati hle a ati tu tur zongin an thlok kwal thuaka ngun hambung ti chau lo chu engma mu anei lo athin rim ta hle mai an puk chung thuk taka dragon crystal omna lampan chuan a thlok lut ta a chu crystal a chuan doi thil chamin a chung chu an ena chiang lo riai hian hlim thla alo lang ta a alandana chuan dragon lunglu chu pasal thaswal tak kuta a omani ti a she theita ani chuti lai chuan chu pasal tha chuan lunglu chu thia siamin lalfanu chu ape a pasal tha chuan lal nena lal in pana kalo kal lain dragon lian takin kho pakhat alo be lai hi ka mu a pasal tha kani angin engtin nge engma tilawa ka en lia mai theyang wai sen takin ka beya ka ne ta ani ti chuan a oma changin lunglu hi karon lak sakta ani anti a lal fanulam chu hoin ingonga lunglu kha von thattura karon lak thei chun ani achan chu he lunglu hi an hlau vela dragon te chu lunga an changvek zelani anti le a pasal tha chuan an sira lo nei tu pani loading te chu an mel zawa an ni chuan hlau thong takin an hne na thu pek chu shethiamin an lo bungat ngata chuta ti tir tu an om ti shat takin lal hne na chuan adikani kan khwa dragonin aron runa ati chevek man je pani van nei thak takin he pasal tha hian minron chan him ta ani ni lo se chu kan zawa in kan thivekang anti a pasal tha chuan aril ru in vati thatak min han fak zel te u kathil soite ti oi om tura hemi te pani thu she tu ni tura kalo tham chu kati fu hle mai lo ti a lal chuan pasal tha chu mi fel tak ngil nei tak le thiam thil nga deuh ni in a sheta a ti chuan ni na ro pui tak dragon that tupa ti chu apeta a lal fanu nei turin ruwa manna asiam sak tangal boka chung thil thleng te chu magic crystal atangin dragon pui chuan alo mu ve veka athin rim le zwalin lunglu thi ortu apyang dragon a chang turin chu magic crystal mang chuan
an chia alo ta ani lal ina ve thung chuan lal fanu chu a anuam lovin alu te chu aron hai chiai chiaya pasal tha chuan lo dom vatin a pindana chuan a hruai lut tanga la lal fanu chu a pindan chunga chuan dragona a changta ani dragona an changta mai chu a thabar hle mai achi ai lutuk na lama a pindan te chu a ti cheta vek maya pasal tha chuan chung thil thleng zong zong chu alo mu ve veka ma se midang te thil omdan shilfia ai chuan anu pui hwal chu tha a an lal thu thleng chu lwa atumta ani chu thilina midang te ati chi ai lai tak chu rem changa mangin pasal tha chuan lal fanu dragon chu a beita a midang lo om ve te hne na chuan in zawai khan tol hnung ro u he dragon hi ka dragon tha tak te ne na in chung nai vai tak an ni a tlom du lovin phubala turin aron kala kan lal fanu chu a eita ani hi an ti a lal fanu chu alandan thar awang chuan ala chi ai hle mai ma se van nei thlak takin pasal changun nam siam tak chu ala bum thei sham shama thabar tak hian ani lo khatyang kha thil omdan ani lo keima lal fanu nge kha kani e tive ma se atong apiang te chu midang ho benga chuan dragon shamri angin an shizelani athabar le beidong chu thlo bobak ti thei ane talo athlok chuak ta chu pasal tha chuan enzuin achak lo lai takhan man turin ka man mo angai ani alo ti ve a ti chuan dragon chu a zui ve ngal ta ani lal fanu chu atak salan dan 30 awang chuan omdan ala thiam lo hle a la tak po thlok theilovin tlang pakhata chek in bu pol anda na chuan chaw takin atlata a mi mu a hlo em awangin bu pol sang taka lo intiang phena chuan abiruta ani atuk zinga chuan chu chek in nei tupa churon kalin reilote a lal fanu chu aron muta a dragon an muthut chu tlangwal lano pangtak chu aphuna sa hle mai ma se midangte anga tharum manga beilovin doi champwal chamin dragon thu soi chu shiata ngai thlak sak atumta a dragon ne na chuan min hlau su katu soi hi a omzia ishe thia mem anti a lal fanu chuan katu soi te hi a omzia ishe thei zo kem alo tilet ve vata chuta ko ngai takin min tran pui sham ro helal rama lal fanu hi kani anti le a chu tlangwal chuan athu soi te a she thia mani ti a sha chuan lal fanu chuan chu pa chu doi thia mani ti a sheta a lal fanu thu soi angai thlak zo nu chuan tlangwal chuan ka sheta dragon how an chia chungchang hi ka chiar to ani ma se kamit nge ya ka voi khat mu na ani anti a ti chuan a doi mang chuan le khabu pakhat hi an doi chua ka van nei thlak takin chu le khabu wa chuan dragon lunglu le an chia sut dan te chu alo inzia ka lal fanu ne na chuan kamuta e an chia su ta mishinga changlet le tur chuan kumsang tam taka upa dragon crystal chu an chia dong tu chuan a khoi nge yangai ani anti a acha e keiman ka shwa yang che ti pa chuan lal fanu dragon chunga chuan a chuanga ram la taka tlang sang taklam pan chuan an thlok ta ani an zin kong tur chu chiang takin kha le khabuwa kha na inzia ka a hau takin a hlau om hle bokani rei tak an thlo nu chuan an chaw to hle mai tlangwal chuan kan thleng trep to a ma se min handa thala I chol no kang myang ati a leya chuan tumin reilote ha chol chu an tumta ani ma se an be sei lo tak main pasal thaswal takka aron lang ta thut mai chu pa chuan dragon bula a mel shat lo a mu tel ve awang chuan alem chan chu a chun zom ta zela
dragon hne na chuan nang dragon kan lal fanu I ei awangin phuba kaladon ani ti in bei atumta a thil shat swal ani ringin chu doi thiam chu rang takin lal fanu dragon ma a chuan ading tawata pasal tha hne na chuan dingro thil shat swal inei ani hei hi lal fanu ani hi ati a ma se chu pasal tha chuan athu soi chu enga ma alo ngai lo doi thiam in ring lo lai chu bei thutin kham sang taka chuan ape thladaya chung thil a mu ve le dragon chu rang takin khama chuan a thlok liam ve nga la doi thiam tlangwal chu leya atlak ma in azuk chan man ani mi tu ma ti nat adu lo awangin pasal tha po chu beilet ve lovin alo in bum kwal char chara ma se bum kwal reng ringot chu atan alo thalo top mai atum lo dewin pasal changun nam siam tak chuan a hliam ta cheu maya ngun nam chuan a thla ti thlerin na ati hle mai na ati e ma wang chuan atum lok reng po ni lovin a tre chuak ta a chu vele aka atang chuan mei al chak tak le satak hi ron chuakin chu chuan pasal tha chu khama anor thlata dai ani pasal tha chu anoi luya tlalutin athita a lal fanu chu athla a hliam na tak ator awang chuan thlopo athlok thei to lova zoi muangin dragon crystal omna tlanga chuan an kalta ani dragon chen na puk chu mufatin puk chung thuk taka chuan an lutta a ma se chu dragon crystal bul an thlen chuan a hliam na takle a chau lutuk awang chuan ni khoshelavin atlu sop ta noaya doi thiam chuan beidong reng reng su helai hmuna hian tlumai mai turin kangkal lo dingro ti twar ma se a chakna in atlin tangang lawani chu doi thiam chuan dragon chu a khonga ile mai akuta chuan potin crystal nai thei tur ang bera chuan da atumta a chutia ati na lama chuan crystal chu a khoi palta crystal akuta an khoi ve le chuan lalfanu dragon taksa atangin chakna hi ron chhuakin doi thiam pa taksakal tlangin magic crystal chu a thlengta a chutia a taksakal tlanga lalfanu chakna aron kal chu doi thiam chuan na ati hle mai na ti hle ma se voi khadang le chu ti chin atum le ta a an ti non le chuan lalfanu chu chiang lo riai hian aron hara tlangwal ama chan tuma thei top chhuat chu enin hepa hian a hmel shat ngai po ni lo ke ang tan hian a theina zong zong a hlan ani mishing kalo ni le thei ngai te ani chuan anupui kum khwa a ni turin ka intia me ati a topa chuan mishinga achanglet le ta ma se kha doi thiam ero kha chu mithi ruanga alo changlo chau to ani kha dragon crystal khan an chia ringot kha lo hi plavin mishing magic nei to phot chu an nun na alo hip sak tel thin alo ni lalfanu chu lung chetakin a chapta a chuti lai tak chuan dragon pui kha ron chhuakin akut chuan dim takin crystal chu a khoya akut le lamin chu mi te pani chu a khoi le a thok le khata lalfanu taksa a hliam te chu an lo dam ta veka doi thiam tlangwal po chu alo har le ta an mel te chu lo pa ngai le vekin indo na nasatak an ma chon ani ti reng reng a hriat ta lo ti chuan dragon pui chuan lalfanu ngonga thi chu alak sakta a magic crystal a chuan limthla fia lo riai hian alo lang le ta an vai chuan chu pasal thadu am tak thilti dan zong zong chu an clear ta thapa dragon pui chuan an hne na chuan kha thil thlen dan dik tak chu ani in nun na ka chan hima ka fa palung lu po pe kerin ka om le ta boka tu na chuan kan buai na te hi top to ro se nangni po ina ho to ro u ti pa chuan a fa pa lunga changta lampan chuan a thlok chuak ta a
Afapa oma chuan dim takin lunglu chu anda le a. Thok le khata dragon pa ngaya alo chang le ta ani. Lal fanu ve thung chu doi thiam tlangwal nen chuan lal ina an kir le ta a. An thlen nu chuan thil om dan zong zong te chu an soi fia ta a. Chung thu an siat chuan mak an ti in himdam taka alo kir le chu an lompui em a. Lal pa chuan mishing chen khathi chu ramsa ain an swal zo kani. Dragon kan laka angil nei ema wangin tu na chang chuan tu man dragon te kan tina to tur ani lo atita a. Ato pa chuan lal fanu pon lal ina adin hun zaom tak chu kalsanin doi thiam tlangwal chu zui hona kumkhwa atana lim taka turin lal in chu achwa santa ani topta. Ole he channel a thon thu min lo ngai thlak sak chin tu te zong zong hne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lovila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe a min lo share sakzel turin kan ngem chewani e.